Israel le Iran te in dona Iranin mita khape ati thei chuti rol chuan voin lama khan Chawhpawlh police ten number 4 hongza le pasari chu lir thei pahnia tangin arwal deuh thoinan mana tunlai chu Ruihhlo tawlhtute hian in ti hmuan nei nin alanga chubaga chuan Ruihhlo hian aman tawlai berat thleng ni te poina ngai theya heng vel hi isoi zui teang Israel le Iran in dona toite tangin trantaila rampahni te hi voin thlengin an la in kap chhun zom zela Israel chuan kan ram sana a voin chawhmalam thleng khan Iran atang hian missile som ni vel andong le to ninan soi nizan lama khan G7 summit nei ania US President Donald Trump chuan Middle East buena kai hnoya hian ti turpoi mo tak ka ne tin thut khom hi awm tluan lowa in ka haya boipui don aniang tia soite awm man hei hi Iran lam du dan ane rampahni te in kara ban phar thei tur ber chu US ania Iran hian thoran ni khan Middle East ram then khat Qatar Saudi Arabia le Oman te chu US President hi Israelin sipai chakna ahman ti top tura kar turte in ka hai puana ni theina na mala tura som sak turin angena heti zonga mala ni chuan nuclear boipui konga in biakna Iran chuan thurolum anei ran lowang atia ralthuama Iran hian Israel an khan lo hlea an turna viau theidon tia pomta ni mele in mel rum chu ni sela Iran a khap masata zo kane Iran hian nuclear kai hnoya in biakna awm don ani ro chuan in ka hai nuwa chawaniang tuna Israelin minbom ul chung hi chuan in biakna kan nei don love antia voin khan US President Donald Trump a hian a changa in ka hai lam a soi du mi lo Trump chuan Iranin nuclear thuama boipui na hi cholsan ngal mak ro se chuti ni lo chuan Israel hian sipai chakna man hi top sanemo ti nep tumna anei lem love nuclear thuaman boipui na ti top hi remna le muanna om theina tur chu ni in ka hai aya thazok kan zong me kan hi tin in ka hai nei dan zona tum lem lo tia soya US sipai mun mate Iran in a beyani chuan tin Iran vauna asoi chuak tel boka rampahni boina hian USA in roldon em te ro chuan engma asoi chiang du lo thungane in ka haile in remna ti lam hi ala hnai vak lo Russia lampoin in remna kong an zonga mase Israel chuan angai sak lem lo ninan tar langane Israel hian sipai chakna manga Iran an beina hian a nuclear thuam tele an ballistic missile boipui na te anti chenual to ninan soya Iranin ballistic missile boipui na hian ma an son na saviawa missile thahnem tak cher theidin huna andingin Israelin hei hi angai mo zinga khana tela heng mun tele a boipui tu te zui konga hian sipai chakna hi man chhun zom alani don tin Israel am chuan an soya an Prime Minister Netanyahu chuan Iran sarkar pai thla kha thleng se du tia soinon le a an how to bear Khamenei chu an bitum zinga atel tiang tiatin a soito nge boka athi hian boina ti punlun don lowa ati rezok don ani ati mak to mai bokane Khamenei hi media than kha chuan aril ru boitran hle akai zaweng tu tele amirin zong te chu Israel kutan thizela an mani thak tu turpo a muzo to lo mayang ti turania mi pui lain an sarkar hi hron hreom han ti boknen der thonga in riat na anei meke ti te nan tar langa Israel am phei chuan an hruai tu te hian an sahim na an zongin an tlan chemek nin an soive bokane heti lai hian nantas be na kha rinain Israelin he nuclear boipui na hi ati chena sajok ti mu chuania achung lang chau ni lovin leihnoi hmun poimo te po a chetela fordoi ro kha chu ti takzetin an la beilem lo thung zungzam hlawam put ru a ompal thei don chungin ala himria mase a him renga ngem ti hi soi theini lo tin Israel lam chuan an soyani ti chuan Ruihhlo an manna chungchang soile taila voin khan champhai kochua police check gate paltlang turin lir thei pakhat taron dinga apon lam a hnoi lam zong te chu hanen mai chuan adang lam te chiamin alang lem lo a chung lamero rin hlel om to pangkha ani ve thunga asita han thuila
lir thei dang a in ke atom chho deuh riau hian a hriata a chuat chu han kikila ari deuh kung thei boka hetiang hian lir thei chuat chunga thil thuruk na tur chu lir thei chung lampum puya siam ania chuta tang chuan number 4 an han phor chuak ta avain hongza halo oma an han buka ala zange mem zui kezi khatle gram za som ni pali ania Ruihhlo phurna lir thei khaltu chu a hmuna hian man nga lania poisa hloin lir thei hi a khal ni nen soya a thil phur hi a hrachiang viau bok ni na langane lir thei khaltu hian scholarship thlen pui tur ni na chala scholarship ami ten Myanmar huam chung champhai zo te bula bulfeka Ruihhlo tol tu an han cha ani ome a phurna chu ani hian hlo nein a thok ni nen soya hemi kai hnoya hian police te chuan voin ve khan scholarship lama maliana tia riat an man le boka he thu ba chaila hian a hmingpum kan thre man talo thungane an Ruihhlo phur thanem tak mai hi Mizoram pon thlen puyan tum ni na langa hong khata po an thlen thlak thui chuan a hlo treuh thei kan ti to kha Ruihhlo phur tu ro hi chuan a hlo tam vak tlat lo thung hong za hian cheng singa borvel a hlo ni nen soya chuti ni chuan hong khata cheng zanga vel zel a hlo tinang chawane video masalama khan kan soi to a champhai tanga aizol thlen puin hong khata cheng sang ni borvel te an hlo thina tunami hi chu man bok man lo po ni sela hlo chebok khani ngal thrim thrima chubaka chuan lir theia a thuruk na tur an siama hian asit hnunglam nuai zona chia Ruihhlo hin da a hmalamero chu ala ruak thunga hetizat phur to si a hmalam an la da ruak tlat mai hi amak ve riawa an lo man sak palani takin tia da tle mani ai main a leina tur poisa nei to lo ti lam alang deuh zoka poisa nei lo wang ani chuan hong za an lo man sak le ta sia an hlok lo viau hong khati cheng sang ni le zanga ang vela chut sak taila cheng nuai tel chu an chan to hrim hrim ani lir thei pahni nei ro chuan a phur tam lowa a phur rit thung hong sarini na vain gram som ko pariatania ani po hian lir thei chunga thil thuruk na turan siam tira remchang fashanin number 4 hi ada tha lir thei khaltu an mantil boka tun hi number 4 a phur voi khatna aya tam ni na soya cheng sing khat le sang riat velin ala aizola Ruihhlo Varte te hnena pek chhon le turati ni na chala tun hi Burma tanga number 4 ron lut thrin man to lai takani ome a Ruihhlo hian han buka a rijek mai a then chu honga hian gram som ni lai te akai don dona pakhat ve thung kha atam ber chu gram som pakhat ania Burma tanga Ruihhlo ron tol tu hian a hlep thren ani rinom viau a Ruihhlo charna hi a phelin tle malanga batin a char thale ti a funa a Ruihhlo bang noi tamdana tangin a rin thei viawane dan kala chet nu apo inbum na hi chu alo la tel zui nge tho tialang chiang viawane karmasa Ruihhlo an mana po khan lir thei nuaya thukru tak main Ruihhlo thuruk na hi an lo siam dang lam to tuna lir thei pahnia chutiang chu kan hmule ta zat maya Ruihhlo tol tu te hian an thlua kan seng ve renga ama lir thei chung khoyamolai arem chang lai laia thiam taka thukru thin khan neya tun hnai ro chuan man non theiemo voi khat man ture moin lir theian siam dang lam tira lir thei siam dang lam du na hian he Ruihhlo tolna in pek na te a hlok thei dan tura an chut na sat zia te voi khataya tam tol tum na te alan tir ati lo thei lowa chuwangin an lir thei hi court lamin lilam sakta sela a in hme viawo me tuntuman man hian Ruihhlo tolna kai hnoya kan soi fo to thin aron nem nget ati lo thei lo Ruihhlo an man hian atlem tham hong ni khathi chu an mani man turemo an vor tura emote an latlang pui thina gram zan hi sama kai lo chin hi twal chunga vor dar turani le tlang pui boka commercial kling chin te ro chu Mizoram pel pui turani kan ti thina nei kha tuna an man po chutiang chia chu nei a heta hian boiru na riau hom boka nei kha Ruihhlo tam tham tak
an man sak ni lem lo te chu kan tan in te alo tot bok nen belin an chhuak a then phei chu bela an chua lai in an man non le thul commercial tlingchin hi dananga hrem chu ani deuh bera hei hi ruihhlo tawlhtu ti thrang deuh te chuan rem chang an hmang fowa ato pato pai ro chuan a hlok zawka an kai sang lo thei lowa commercial quantity tlingchina an man le nge zelane emponi se ruihhlo tawlhtu te hian lir thei ti danglam hmanga ruihhlo tawlh anin ti hmu riau nina langa lilam sakom ngoi ane lilam ta zia ta sela lir thei chedeuh deuh chau an ron ti remo ani thungang har ve deuh chu ni